I remember, visions of a little boy, a blonde-haired, blue-eyed boy. I remember talking to him as this kid and getting in the back of the car and coming home with him and stuff. When he was playing in his room or anything, you could hear him talking to man. Everybody was asking, where did he come from? Where'd he come from? And then I remember just spitting it out where he came from. So he came from a box in the ground at that park. Western Kentucky hian thil mak tak tak alo thleng hnem to ema kum engemaw za chu thon thu maksak le hla tak tak te an lo in shil chhong to a heram hi tharau le thlasang te nan chen chil tlat anga ngai alo ni to chin Paducah Kentucky ani a Jen le Jim Thompson te nu pa chuan ko thler tin le kong tin mai chu an she chiang ema Jim chu United States Postal Service tan contract driver na athoka anu puipo FedEx driver thawania an fate pahni nunnuam takan pek theinan an hun pum chu rim takan na thona nan manga an fate hi kumlimi Josh le kumsom parukmi Ashley te anni Jen chuan a fate lo enkol tur le ina an lo hlana an in lo enkol pui turin puya la a an chena le a chhevela hian Josh a kom rol no pangan vak lava ama tu chuan no pang infiam na twal zol le park vela te Josh tu a hruai kwal thina chian kom ve na huna siam sak thin ma se heti lai vel hian Josh tu Suzy chuan thil fel zan lawa ti a she thiam chana Josh hian mu thei lo chian a kom chin park ate chuan chian kom turin kalpui chin ma se arwal pui te chu kom na changa shelawa a mu thei lo chian chu a kom mai china an kalna apia nga chuan a koma car an chuan lai te po chuan a bechar char china ni an ni ang rwal hi chuan swang to na chian an nei fo china thilpa ngai lo po ni shan lo ama cheina mu thei a chian a kom chang te chuan anu te chuan makti na le lo thon na an nei ngai lem lawa thilpa ngaya an ngai liam sak mai zel a chian pa chu men ti ina kawa anu le pa te bula chuan men ti nen chuan an in kom chin thu a soi mai chin ma se hetia swang to na chiana koma changa hun rei po liam ma hian anina chuan thil mak tak tak an tong chawa anin chung pindan te chang chuan thom mak tak tak an she china anin bual lai te hian mi tu emoi na en thareng anga shiat na an nei china bang hiat ri ni tak te an she chin zana an mun na khum te chu na vak si lo mutui lai kai thau tham ni si hian a in soi che china atir chuan en liam ve ma se a thlenzin ta ke mawang chuan thilpa ngai lo ani ti chu an she thiam chawa an fapa Josh la chuan a swang to na chian chu a kom tam tul tula azia a in thak tul tula no pang thil ti ata na thil lo tak tak chu atirenga a chian chu a mo pu chin thua oi lo sot ba ka chhungkam moi lo tak tak mana ching chawa a swang to na chian chu no pang in kom lim na ata na swang to na chian an nei ang satlia chu ani an ring dalawa a chian nia chal chan chin chu anu le pa te chuan hria chian an du a an zo chiang ta ani Joshua soidan chuan a chian pa chu kumruk mi ani a sambuang ani boka anu chuan a chian pa men chu a thi to tia zota Josh chuan a thi to thu in a chang le hnoya bom to taka changa local ani thu chu soya chu tiang bak chuan a soi thiam chang lo Joshua soidan chuan a chian pa chu mi tu ti hriat lo hian anu laka changin a hruai bawa alaka thil rap thak le ten taka tia anu chu awin chap vak vak thin ma se anu chu a mu zo to lo thu a soyani Josh tu chuan Josh a hruai na thin park bula thlan mual chu she chhuaka chu thlan mual chu no pangan phum na chu ani an ring ta ani Josh po chuan a chian pa chu park bula thlan lung pakhat hlui to taka changa local ani thu a soi ve bok an fapa chuan ngai o le se an du emema an thei top chu an chwa pui ve bok jen chuan a chian pakhat ni na chang chuan thuro na la a an fapa dan te anina thil theng mak tak tak te chu a shil vek boka a chian pa chu Indian ni in anin kiltina chuan sage le wheatgrass hal kwal turin a chian pa chuan thu arona an lu ka zong zong a chuan olive oil chul vek turin a shil bok a chian pa thuro nang chuan pindan tin anin chung kiltin maya chuan a hal kwala tukver le kongka te chuan olive oil chu a chula
chu tharau swal no chwa dan ani thu a thian chuan a shila a thil ti chuan omzia chu anei ve nge thla enge moza chung chu thil dang lama om tami alawa Thompson chhungkua po chu an lom hle a engkim chu atop vek to emon ti man ma se ni khat chu jen chu a fapa om turin ina a oma abula chuan an thom hno chu a thlep fel mol mol chuti la chuan a fapa jos chuan biak anei le tlat mai a thian pa men bok chu a kom le tlat maya a thil ti laklo lai po chu a top chiang hle a han pan hnaya jos chuan engthile mohi a lo kenga thalak hlui takani chu thalak chu kumsang khan zakwa somnga borvela mi kha ani du mel hle a nupakhat chera chule mi panau pang apom lai thalak ani jen chuan chu thalak chu khoya changa ani nge a han zota a fapa chuan a thian pa men a pe kani thu in alo chang jen chuan chu thalak chu an fridge atara a chhungte le chante an ina ron kalten an hmu ve atana du'a an lo shiat mel chuan he thalak chungchang hi enge motal shiat thei a in be se ni mase an chhungte le chante an ina chuang lut te chuan chu thalaka langte chu tunge an ni tu manan shelawa chu thalak chu a om wang nuwa a bole daya tu mana omna an she chunzom lo an chhungkua chuan hmule tumin na satakin an zonga mase an hmu zo to lo Josh ne na chuan thalak omna chu an han zota mena na lak to thu asoi heti hun la hian Josh om chin tu kha a in son to a no pang hau lo om pui tur su anom to lo chu wang chuan jima farnu chuan Josh tu alo om china ama hian Josh ang rual vel fanu anei ve boka an pahnih chuan an in fiam dun mai china ma se heta po hian thil mak taka thleng vele jima farnu chuan no pangte in fiam na pindana changa othum tak lo chuak chu a hria a hlau lu tuka chu wang chuan Josh chu a om chun zom du lo makani Josh a om chana changa thani na voi kha chu a fanu le Josh te in fiam na pindana chuan en fia turin avakala kongka a han hon chuan toys engemaw zat borua ka lo kang chu a hmu a mase pindan chunga alu rual chia chuan borua ka toys kang te chu chhuata an tlale ngal veka jeni chu kol ngalin thil thlen dan chu a shila Josh chu arang lamaron shwai ngal turin a shilbok sa khwana ngai poimo em mi ani a Josh wang chuan a fanu chunga thil chhalawa thlen ve mai a hlawa awa pa Josh po chu a hnai changam lo hetila hian Josh chuan a kyanga a thian pa chu a omve zel ni ina soya ani te ina om chin lai po hian men chuan a zui ve zel ani ma se no pang mai ala ni a engma chu a she thiam lawa thil kim changin a she thei to lo bok anu le pa te chuan dei khera anda ta to pa a thian pa men chu kom to lo turin thu an nin tiam tir bok anu le pa te thu chu a oya dei khera chuan men chu a hruai ve ngai lawa ma se ina a ho hun alo ngak chin a thian pa alo let le atanga ni rei po liam ma chuan Josh mi zia chu a in thak le eveka anu le pa te tampo amang an thak hle apa chuan chu ei tura kau tumin a room lam chu apana afapa in naw telim alo chep dar mol lai chu awa hmu a chong hle no pangti atana thil du omlo tak chu atirenga a chan pa men chu amo pole chin menan ti turina shela a poilau thu te anom thu te a shil china ama po chuan a poilau lam ngai to la vina lo ti vele mai chin an chhungkua hian zo te no te an nei china voi khat phei chu an zo te no te hi sofa cushion hnuaya da in alo chhut beta a chhut hlum man chep nge a farnu in lo mu manin aron chan mana heti hun lai vel hian anun rong emema hei po hi mena ti tir thawani ama takhi chuan renangai na in aduat ema ranti na du na rilru apunga lo shim ni ina soi zankha chu amut tui la hian Josh khum chu a in soina sa emema amuthil theilawa wangin anu le pa te bula muturina in sona jen chuan afapa chuan eng thil chiangi apal tlang hria ta du maya afapa chu atimu ma sa te a thil tonang chu ton ve adu ani
a fapa tibuai thin tu chu eng thil pawh ni se chhuah chhal tok mai a duh a a fapa mut thil hnu chuan a pindan lama kalin Josh a khumah chuan ama in a mu a fapa hmuh theih lo thianpa men chuan a ron pana anin biak thei a bei se amu hil chan diar tia chuan pen thawm a hriat awangin a har le zoka chuta chuan mi pano pang pakhat lim thla chu a hmuta a fapa Josh emoti in a kawa abula kal tur chuan kau pa in abana phar chhuaka ma se a fapa reng a lo ni lo minung hmel po puto lo mi pa pakhat hi a lo ni amaya te chuan a thi sen zam chu alang chuak veka rap em mai hian anui chen cho a hlau lu tuk chu a che tuara ma se pindan lai chu ron eng thutin chu hlim thla po chu a bole ngal a fanule a pasal chu a che thom sha in an ron tlan ngala lai chu an ron on enga tuna chuan jen chuan men hi engang mi nge ani a she to men chu mi pano pang ni lavin mi pano pang khongai thlak that tu zok ani aring ta ani lo po in no pang anga in lan tharau swal ram hwai chi khat ani aring an chung ko boina churin ai dei na thuk ti a she thiama atlai ma in an chung kwa chu he tharau swal laka hian a chan chho angai ti shain an ma ni pui thei tu tur chu a zong kwal chara atu ka chuan a thianpa Indian a ma poa lo pui to tu kha a kol le an chung ko ma chon mek chu tharau swal ni nge ya a hriat thu a soya zanlama a thil tonte he tharau hi no pang anga in siam danglam ramhwai swal nia a hriat thu te thil ti theina chak tak nei nia hriat thu te chu a shil fa veka pui thei dan kong enge motala sha le sha lawa zot bok a thianpa chuan uluk le khau zoka a no chhuwa na a tholia ngai tur thu lo shilin a ti dan tur te chu a shil le ama a ti ang tho khan nim na a han le anga ma se amma aya tam zoka halangai dona a chung chai po in ngen ngol de hleka a chung chai ngai tur thu a shil tlalama cho ange angai dona in chung mai ni lo pon lam thlenga a then thiang hlim angai don bok anin chung le luka a chau ni lo anin kalkonga te po olive oil chu a le angai dona a chung chai thu cham tur te po oluk takina shila a thian pai na shil ang chuan mai nei mi alavin atifai veka hal tura ti te po chu zan khwa in a hala atu ka chang chuan Josh chuan men chu a muto ngai lo an chung ko a thil thleng thin te po chu a re maka Josh anung chang po in ngaya ron o chau le alo let le to lo bok an chung ko chu an himta kumsang ni pathum January tha jen chuan an chung ko thil ton te chu Guardian Tales ti website pakhata midang mu theina tar langa kumsang ni panga Discovery Channel chuan mu chhuakin an nga event le ti chhuata nan du awangin Thompson chhungkua chu phone call tangin an interview chara belchiana dol nia an hriat awangin Kentucky lama mai chhana interview turin an pan wanga an ming te thak sakin an mel lang lavin shadow interview chu an nei puya Thompson chung ko thil ton chu an ti chhuaka demon child ti in an vosak kumsang ni paruk July ni som nia pek chho ani luta hlo ve hle hun engemo chen tharau swalin alo tibuai to ton shiat te alo nei ve to awangin nu bergen chuan ghost hunter pola zom ve traps ti in anin vo Josh po chu alo upa ve zela anu chu aram hwai ve na azui ve zewa heti hun level hian jen hian theina magdang lam taka nei ti ain she chhuaka tharau ne na inzom na enge mot taka neya shat na magdang lam taka nei abenga midang shat ve theilo thil a she china midang mu ve theilo a mu chin boka ma se he hian a thalo zong in na satakina ngonga zana mu thei ngai lawa amutla hian thom enge motak hian ati buai chin kumsang ni chawa khan jen chuan a thil ton shang chu Guardian Tales ti website a chuan a tar lang zia kumsang ni pasaria show alan chungchang te po chu atar lang tel nge van nei thak takin an chung kwa chuan thil pa ngai lo thleng a chun zom lawa afa te po pa ngai takin an seiliana kumsang ni som ni pakhat December ni som thum pakhat khan reilote anan nuwa jen chu vandoi thak takin a baurala
an chung ko ina hian pa ber gym chu ama ina cheng chhun zom renga mana an chung ko tibuai thin tu men chung chang kha engma a she to ngai lawani Josh potuna chuan kumsom thum palimi ni to in chhungkua adin ve to a fa pani anei to ole tuna tan chuan khati zong kha ni le ri phota atop thlenga min lo ngai thak saka wangin kalom ma ka video te ingai na zong ani a ngai no mi ti zong te lo ni chuan khongai takin ka channel hi min lo subscribe sak ve don nia ti chuan video lo chuak le zel tur te po min lo ngai chan sak zel don nia. There was a bad man that did bad stuff to him. But I remember sitting in the hallways playing with my toys, and it seems like I had an old briefcase or something. You know, I was digging through it, and I found that picture out of nowhere. He said, "That is man." That's when it kind of got kind of spooky, I think. We had a cat, a kitten. I remember trying to smother one under a couch cushion.